Helai an lung hman hi kan pen teng ka pu lo en rawh. Ih hmanraw hmangin ka khawih lo a nia aw ka kut hlawngin kan pen ang e. Vawi eng zang nge ka pen naah hian ka pen thla thei ang em? Eheu e e kha exercise one two pasarih pariat en ula hei chu a chhe sa a nia tiraw pu van hei kan pu pawn a hmu kawngpui chhe sa kha a ni hei hi a chhah tawk in tiam eng a inhmuh dan Tih te pawh mipui khanin uluk mangkheng khan lo thlir la hei a a in elh eng lo mai dawn kha khatiang kha a nia. Kawngpui atang kan awmna hi engzah bawr vela sang nge in nge hniam in nge tlak thlak hi in teh dawn teh ang ka pu. Hei hi fit ruk fit ruk vel a ni hei hi maw. Aw chuanin khilai han. Tawng tur khian maw helai lui tu hian a ei khuar thuk a ei khuar chhe vek a ni in hmu thiam hlawm em hei helai pawh hi a nih hi hei ei khuar thuk khawp mai helai pawh hi tiang hi a ni a in hmu hlawm em hei tiang hi a nia a hei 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 tiang hian a nia. A kal phung deuh a chu maw saw hemi chite lui hnar ina ah a ei khuar a ei hek te a nia hemi mawng hi lungfun hi chhawr dawh nga ah chhawng nga step nga angin rem a awm a ni hemi a foundation kan tih chhuat hrul atanga teh chuan maw. Chhit 18 bawr vel a zau tura chu ni ta ni. Helai hian lei chin atanga teh chuanin inchi singa vel maw a nia. Hemi lei lei chungah hianin eh lei bawk an phah ta chumi zawhah lung a nia chumi zawhah. Hei inchi nga pawh tling lo inchi sili. Aw inchi sili a piah lam kha enge an eh inchi thum. Bawr vel ami aw inches thum inches hi inches singa nei hi an lung hman a hi hei a rawng pawh hi a inang lo a ni hei hi eng nge i sawi duh i nei hei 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 en la hei hei a khi kak a khi lung tha kan tih hi chu paw vuk mai zel chu nia aw a no viau lo bawk kha maw in thu chhin teh ang a a lei chawi na ni lo tur a ngai ang aw e a keh set set mai hei umm. Tui lian rawng vek a mi ni helai an phah ho hi eh hei tui lian rawng ngaw rawh hei helai mi phei chu tui lian rawng vek a ni hi ka pu hei ti rawh hi hmuan hei an lung hman hi eng nge hetiang hi hman tur an ti nge nia an lo eng nge a chhan niang ka pu eng nge hei hi a tlo i ring em hetiang lung hi eng nge a tlo dawn em an le helai an lung hman hi kan pen teng ka pu lo en rawh ih hmanraw hmangin ka khawih lo a nia aw ka kut hlawngin kan pen ang e vawi eng zang nge ka pen naah hian ka pen thla thei ang em eheu e. E kha. ZIT Management Sanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Helai hi Aizawl North to Ramthar North mawng ni si Chite lui Chite lui chung zawn bawr vel kawng kha a nia hei nasa takin a tla hniam a hei exercise kan la lawk ang aw helai hian hei ka pu kalsawn suh hei i pu hi min lo veng rawh hei hei ti hianin exercise one. Two, three, four, five, six, pasarih, pariat. Aw, le. Kan hria em? Tikhan ka pu lo ding rawh. Aw, hei. In hmu em? Tunah hianin Aizawl khawpui chhungah kan awm a, ka pu hi a hming ka sawi mai ang Pu Vana LPS Sipisial report a Pu Vana lo zawk Pu Vana a ni. Tichuanin tun tum hianin. Helai kawng hi helai kawng hian vanduaina rapthlak tak a tawk a tiraw ka pu chu chu tute thawh nge eng hun laia an siam nge tih te leh a estimate te eng zat man nge tu department thawh nge tu pawl thawh nge tih te. A piah lam ram thil te pawh kha kan chhui dawn a ni. Ka pu hnen atang hian a theih chin chin kan ngaithla dawn a ni tun tum hian maw. Chu chu a nia hei a zau hle mai a, ha a dung hi ah teh tham tak zet a niang chutiang chu a ni a. Chuanin eh helai kawng hi a vanduai thlak kan ti a hei Alkadra. Alkadra kawngpui a ni a ihh ah hei hi hei eng lo in hetiang hi ah khawngaih lo la hnai lawk mai teh pu PC a hrim hrim hian kawng siam dan hi hei en ula hei chu a chhe sa a nia tiraw pu van hei kan pu pawn a hmu kawngpui chhe sa kha a ni hei hi a chhah tawk in tiam eng a inhmuh dan. Tih te pawh mipui khanin uluk mangkheng khan lo thlir hei a a in elh eng lo mai dawn kha khatiang kha a nia a dinhmun hi a derthawng hle a ni tichuanin umm aw ka pu khianin ahh Inches nga inches singa bawr vel maw ahh pu PC border border ah pawh border te helai hi an zoom deuh la hei. Ahh a kawng helai hi a lei chin a nia helai hi a lei chin atanga teh chuanin inchi singa vel maw a nia hemi lei lei chungah hianin ehh lei bawk an phah ta chumi zawhah lung a nia chumi zawhah aw inchi sili a piah lam kha eng nge an ehh inchi thum bawr vel a mi. Aw inches thum inches leh inches singa khatiang khan a kal a ni helai kawng hi tichuanin ka pu hi a ni leh aw hei helaiah hian pu PC han zoom deuh la inches engzat nge inches hnih leh chanve aw inches hnih leh chanve a ni kawngpui chhah zawnga hi chutiang chu a ni ta a ni. Le, a tlangpuiin ka pu thu rawh, tah khan kan han ti ti dawn nia. Helai phei chu. Aw, e, khi khi han lak sak deuh teh pu pu PC. Helai bawr vela chhah dan hi hei, han teh leh rawh ka pu. Inches khat vel em ni? I zoom te awm a lang chiang em? Aw hei, inches hi khat bawr vel a ni helai vel phei hi chu maw? Chutiang chu a nia. Le tikhanin. A chung lang. Aw a chung lang mai a ni hei chu. Chuanin tunah a chanchin hi kan han zawt ang ka pu khawngaih in lo chhuk la chuan a ni leh a hemi a tla hniam a chim kan tih mai a hi hemi kawngpui ama original kawngpui atang kan awmna hi engzah bawr vela sang nge in nge hniam in nge tlak thlak hi in teh dawn teh ang ka pu. Hei hi fit ruk fit ruk vel a ni hei hi maw. Aw chuanin khi lai han tawng tur khian maw aw. A lang chiang em ti hian a chiang. Kawngpui atanga teh a. Fit ruk. Teh chuan a tlak hniam na zawng hi fit ruk bawr velin a thuk a ni tih kha ni phawt mai se tiraw Pu Van tichuanin a ni leh Pu Van he lamah hian lo awm la kei tikhanin kan han thu pang a kei ka thu ang tikha i duh leh ding la i duh leh thu thei tho ang a tichuanin aw hahdam deuhin kan han thu ang a Pu Vana nen. Ah pu thar a ni pu vana thar a ni hian hei hi ka pu hi chuanin pu vana nih leh helai kawng hi ihh engtik kum atanga laih tan nge nih i la sawi thei em hemi a kawng thar a kawng hrim hrim a hemi an rawn rem leh na tel miah lovin i sawi mai thei em khalai te kha. A chiah kha ka sawi thei lo a. Aw. Sorkar hmasa mnf sorkar laia laih tlang kha a ni ta maw? Aw. Chu chu eh helai hi an lo min ve leh a khang pawh kha. An siam tha a, retaining wall in. Tichuanin marawh chu kan sorkar lai, kan sorkar tawp dawn khanin, mnf sorkar tawp dawn khanin a min ta a ni. Kha kha siam lovin a awm ta reng a hei kum hnih leh a chanve deuh lai a kal ta a. Tichuanin a han siam ta siam chhunah pawh Duhthu sam zaih loh deuh nge ni hei lungfun te a ni ta a inchar loh na nana kha chu khua rel chhiatna te lo ni bawk a sawi theih loh a nia marawh chu hetiang ang lo deuh a khut atanga check dam pangngai tih ni se chu hetiang hi a ni lo deuh ang em aw tih thei a ni. A ni leh Hei hi engti thla ah nge engti kum a an siam nge tuna hemi chim ta mek a hi chim thla ta mek a hi tun kum a an siam em ni? Aw tun kum a an siam khan e kum hluiah khan an bul an tan hman em aw ka chiang ta chiah lo a maw? Aw. An tan hman mai thei a kum hluiah khan. Aw. Ah kumin March ni 30 vel khan an siam zo Aw. ni awmin kan hria. Aw, March ni 30 a ni chuan April, May a ni leh March ni 30 bawr velah chuanin lo siam zo ta se. An siam zawh atanga ni eng zat na nge hetia tlak thlak niang helai chulai te chu. Hei vawiin hi ni 13 ami ni tawh. Ni 13 aw. Aw vawiin ni 13 a ni ta April ni 30. Ni 43 tihna a nih chu. E. Tunah hian. An siam. Mara chu tlak chiah phei kha chu hmanni deuh a ni tawh a. Aw. Thla khat vel bawr a ni ber ang chu. An siam zawh atangin. Umm thla khat vel. Ni thla khatna velah tla hniam nghal maw? Aw. Aw aw aw. Niin a hriat a ni hei. A ni chu a ni leh a hna hi Tu tu te thawh nge khalai kha? A tu thawh chiah hi keinin kan va hre ve phalem chiah lo va. Aizawl North 2 zpm Block an ni in hriatna a awm a. A block hruaitu te nge ni? Tu hna ber nge ni pawh kan hre chiang bik lo e. Hriat chian loh pawh ni se. Mipui sorkar ah hi chuan tha deuh a siam mai awm tak a nia. Mipui sorkar lo pawhin hna kan thawhin tha tak takin kan thawk a ni ngai a. Aw. An intiamna ang te kha chu ni se chu chhe thei lo. Aw. Kan CM ngei pawh khanin zpm a sorkar rualin kawng tlo lo lutuk hi tih bo a niang a ti si a. Kawng tlo lo kha a bo dawn nge a la zual tawlh tawlh a ang zawk tlat mai hei. Aw e kan CM in chutiang lo sawi ni maw? Aw sawi ve ngei kha. E. Zpm a sorkar rual rualin kawng tlo lo hi tih bo nghal a niang a tih kha. E chu kan hria em? Ka pu Pu Vana tharin report CPCL report a rawn pe tlat mai. Engtin nge kan sawi tak ang? Keini ho hian enge kan tawng ve tak ang chuti anih chuan a van rapthlak dawn em? A ni le ka pu ah AMC ang zawngin eng ward number engzat na nge helai hmun hi? AMC chuan ward number four a ni ta. Aw. Eh, tun inthlan zawh takah khan nula Lalhriat Rengi bial a ni ta a nih hi. Umm, a ni leh mla constituency ah chuanin North 2 maw? Aw, North 2, Doctor Vanlalthlana Aw. bialtu a ni. A ni leh Bialtu mla kan ti dawn nge bialtu mla minister ni bawk tiang aw. Chungte chuanin Chhuanvawr. Aw kan minister Chhuanvawr hianin helai hmun hi in hriat thei chinah helai min hi vawi engzat nge a rawn enpui tawh ang le? Nge a la rawn enpui miah lo zawk? A rawn en leh en loh hi ka la hre miah lo mai a kan keini kha chuan Zing karah nge an en a, eng hunah nge an en tih kha kan hriatpui miah lo mai. Ngawi reng te pawn an lo en ve mai thei bawk a. Aw aw aw. Bial chhung thil chhian hna chhian a nana kha chu en te pawn zak ve deuh mahna. E, a chuti zawngin maw? Aw, i thlirna mit chu A eng lo tha hle mai ka pu kha kha nia a za thlak viau a za thlak duh viau na rinawm. Ka pu i thil sawi kha maw? I chu chuan i tlat mai a ni e. An en ngam lo pawh a ni thei bawk a. Ka pu sawi hma khan an hnathawh chhia ta buai mai a chu. Chu chu lo ni ta phawt se la. A nih leh a hemi a estimate a siamna man tura hi ih pawisa hi engzat nge ruahman a nih le hei hi a thawi deuh talin sawi theih te i nei em ka pu. An sawi kan hriat dan kha chuan nuaih sawmriat chuang nuaih sawmkua sawmriat sawmkua vel bawr niin eh an sawi dan chuan kan hriat dan chu a ni e. Umm umm umm. A chiang chiah kan hre lo va. Aw a nih chu mawle aw a ni le he kawngpui hi hemi ina a tan tlang hi veng engzat bawr ve nge tangkai taka hmang Aizawl khawpuiin nasa takin kan hmang tangkai ang tih kha chu a hriat theih mai ta tute veng lampang in nge hmang tangkai ang helai kawngpui hi maw? Helai veng hi Ramthar North leh Ramhlun Vengthar Sport Complex inkalpawhna kawng tha tak mai a nia. Aw. Kawng an lo tlang pawh hi eh kan lawm khawp a. Aw. Chhiat that inkalpawh nan te hei Sport Complex lam te pawh eh motor zam pumpelh nan te gas leh eng eng emaw chak khai lak luh nan te hemi zema bawk lam atanga eh hmanraw lak luh nan te hei Ramhlun Vengthar leh Sport Complex a tlak hniam pawh khan helai eh khaw thar din a ni ringawt a khing lai hmanrua zawng zawng chak khai lakna tur kawng zawng zawng kha helai hian a pawimawh em em a chuvang chuan hei. Tunah pawh hian tikhian veng lun tak a ni tawh a. Tin, helai hi Ramthar North lai hi futsal pawh a tamna hmun a nia Mizoramah chuan futsal hi a tam em em mai helai area ah hian. An rawn panna kawng a ni bawk a. Hmun dang dang atang hian veng hran hran atang hian An rawn pan nasa em em a, helai kawng hi kawng pawimawh tak ahh leh eng eng emaw eh inkalpawhna tangkai tak a ni tih hi chu hai rual a ni lo a, chhawrtute mipuiin an hria ang chu. Umm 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 awle chu Aizawl ni chhuahna lampang veng tam takin he kawngpui hi tangkai lutuk a an hman lai a ni a, a ni le ka pu hei kan sawrkar chak tak mai chuanin Aizawl khawpui hi ehh rul ngan phaw ang mai a ahh dum nalhin an han thuam hlawm a ni a chutah chuan helai kawng hi a tel ve em an rawn chei mawi ve em. Ahh a la tel lo chu nih hi. Aw. A chung lang helai min a hi an siam zawh hlim deuh khan an han chung langin han luan a kha. Aw. Amaherawh chu a chhiat khuarel chhiatna in a chhiat pui leh ta a nih hi. Eh a ni maw van zia lo ve. Hei hi a kawnga chu a nia han teh chhin te ka pu. In chi khat. Umm in chi khat bawr vel a ni. A rual rem lo lai deuh in chi khat leh chan ve te a nih hi. Aw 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 in hria maw? Chuanin a nih chu nih chu a nih leh helai kawngpui hi ih chuti a nih chuanin a tlangpui chu kan sawi zo tawh kan sawi zo thaw khat ah ngai ila. Tunah an lung hman te leh helai a kawng hi a dung hi eng anga zau nge tla hniam tih hi kawngpui atang khian kan teh dawn a ni. Thlir ang tunah ka pu a hmasain aw lawkin hei an lung hman a hi hei hi lung tha nge. Hei hi Lawkin aw hei a lan danah chuanin ih tui tui lian rawng ka ti thin a a hetiang deuh ho hi chu maw hei hi han en ila ka pu eng nge hetah hian eng nge sawi duh nei hi an lung hman a hi hei a rawng pawh hi a inang lo a ni. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian Biak theih reng ka ni e. An lung hman a hi hei a rawng pawh hi a inang lo a ni. Hei hi enge i sawi duh i nei hei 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 en la hei hei a khi kak a khi lung tha kan tih hi chu pawvuk mai zel chu nia aw a no viau lo maw khaw maw in chhu chhin teh ang a a lei chawi na ni lo tur a ngai ang aw e a keh set set mai hei umm mara chu hei hi a hnawh khah na a ni ta hei hi chu boulder a lung Cubic lung bera hi. A cubic lung bera hi nge i hmuh dan chu tak chu. A lung chang chi chu nih hmel lo a ni. Aw hei hetiang hi a cubic lung an hman a chu a nia hei. Aw khu lai ka pawh. Aw khu ngaw rawh aw hei hi in hmuh em a cubic lung an hman a hrim hrim hi han keu zau deuh te ka pu kha kha khatiang vek kha mi hetiang. Tui lian rawng vek a mi ni helai an phah ho hi e hei tui lian rawng ngaw rawh hei helai mi phei chu tui lian rawng vek a ni hi ka pu hei ti rawh hi hmuan hei an lung hman hi enge hetiang hi hman tur an ti nge nia an lo enge a chhan niang ka pu enge hei hi a tlo i ring em hetiang lung hi enge a tlo dawn emaw ni le no em ai hei hetiang hi mimal chuanin lung remah chuan kan duh lo maithei ni heng hi chu aw hei hi a ni tan lung hman a hi. Chiang deuhin han en teu. A chan hmel in ti nge no hmel in ti mipui khan comment section lam in rawn sawi huai huai dawn nia. A lung te hi chi thum. Aw. Hei heng te pawh hi chhun chawp a nih hmel a maw mi lei chhia mi in thiahna a kha a lei hian a daih lo vangin an rawn chhung chhun tir a nih hmel a ni. Aw hei in hmu em. Thiahna. Aw hei. He lam pawh hi hei en ula a lung hi en hian aw ai ha ram kan ram hi e hmangaih tu nei lawng mai hian a awm ni berin a lang a ni hei han en ula helai mi phei chu a lung hi kiu helai an cubit lung hman ho a hi. Tui lian rawng vek kha nia. Tui lian rawng ka ti mai ka pu hetiang ho hi maw. Tui lian rawng a ni mai. Tui nu nen in ang reng. Aw tui lian nu rawng. Chu chu ania hei tiang hian an tuam khat vek anga an tuam khat vek tih lah za za ni lel chu kan hre lo a. A lang thei chinah chuan hei hetiang hian helai hi helai hi tuam khat lo ni ta se hei. Hetah a thlang lam hian hmang bawk em? Helam hi en leh ang. A hnuai khu chuan a paw ve a nih khu. A ni loin a chung ber zawk a hi. A chung a hi. Engtin nge eng erawh hei. A eng lo chi hlir an hmang hei. A chungah hian maw hei lung no anga ngaih theih tur ang chi kha a ni. Hetah hian pakhat a ni a hei. Helai pawh hi hei inhmu em hei. An lung hman ho hi chang tha tak pawh a ni thei bawk a kan va hre chuang la hei aw hei hei hi pahnih hei helai pawh hi pathum helai pawh hi an lung hman a hi hei an en teuh hei hetiang hian hi a khaih a a chan in ring em mipui khanin hei chiang deuh khan an en teuh le hei han pen keuh ila. Ahh Pu Hriata chhangte han pen sel a, a pen ke zo mai lo ang maw le kan han ti a ni. An lung hman thenkhat a zawng zawng chu kan ti chuang lo a ni aw. Kha kha hei, hei pawh hi hnawm, mi hnawm paih hmanga an hnawhkhana a nih hmel te rawh ka pu. A ang tlat. A ang riau a ni. A nih loh pawn mi hnawm an rawn paih pawh a ni thei bawk. Chutiang zawng pawh chuan sawi ang hei. Tiang hian an lung hman hi ah hei ka pu hian an comment zel teh se hei hei. A pawl leh pawl lo chu hei inthlau a inang lo khawp mai heng hi kuari lung cubic lunga hman chi ang kha chu nia. Mahse heng hi chu cubic lunga hman chu ni ngai loh kha mawle. Cubic lung pawh hi a derthawng deuh. Aw hei hetiang hi ania eee khai hei hi chu a ngawi rawh kan pen dawn a mi kan pen teng i lo pen keh ange hei helai an lung hman hi kan pen teng ka pu lo en rawh ih hmanraw hmangin. Ka khawih lo ania aw, ka kut lawngin kan pen ang e. Vawi ang zang e ka pen naah hian ka pen thla thei ang em? Eheu! E! E kha! Vawi hniah pawh a darh hawk hawk a penin. Aw, ai a chhut chuan chhu duh suh ka pu. Aw, lung kut pawhin ka pen ka pen khawk thei a ni. Aw hei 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 hetiang hi an hmang ta aw helam pawh hian ih tho rin ang hei sirpawlin in a inkhuh tlat a maw hetiang hi engzah nge awm aw kan hre lo a khu tam tak a awm ang chutiang chu a ni a hei ka kut pawhin ka pen khawk thei a ni helai kan pen leh teh ang hei vawi khat vawi hnih Vawi thum vawi thumah hei pawh hi ka pen khawk thei a ni. Zial lo em mai a. Aw chuan khatiang kha a nia helai an lung hman a thenkhat. Hei kan rawn tih lan hi hetiang a lung pen ke theih mai mai kha a vaiin an hmang kan ti a ni lo a nia tiraw ka pu. Hei a then hi chu duhthu a sam loh hmel mang e. Kut pawhin kan han pen. Kan pen thla thei a ni. Kan kai chho anga tunah a dung hi eng ang nge a sei zawng a tla hniam a hi kan teh dawn. Ka pu met a khami khan a teh ang kan han en dawn ai khitah kawngpui atangin kan kai chho anga fit ruk vel a tla hniam a ni a kawng hi. Chuan helai atanga teh thlang ka pu in kan han tikhai teh thla zel ang a kan chhiar pah zel ang. Khawilai vel tang ei teh ang. Vel kha aw. Helai vel hi a ni thei mai ang aw helai tang hian. Tikhan teh lah fit eng zat nge a nih a hemi a kawng a kawng hi eng angin nge eng anga thui nge tla hniam a dung sei zawnga hi. Aw. Fit 16 a nia. Khalai kha fit 12 a ni phawt a. 16. Aw. 16. Fit 16 a ni phawt a. Chuan aw teh leng a fit 16. 32. Fit 32. Umm. Fit 32 a nia. Chuan aw fit 30 48 Fit 48 a ni phawt mai a, a sei zawng a hi maw chuan aw fit 48 a ni tawh a. 62. 64 a ni a sei zawng a hi kawng kawng min sei zawng a maw aw chuanin aw 64 atangin 80 a ni ta a chuanin aw 96 96 aw i 96 umm i 96 a nia aw 12 Fit 10 Fit 12 anga angin a sawi thei maw? Khua ruk atang khan fit 10 za Zat nge? Za paruk a nih chu. E za paruk. Awle. Heti lai E helai hi la ni bawk a dawn a ni maw? Lei kawngpui tla hniam hi a dung a sei zawnga hi fit 106 Fit 106 kan ti a mi? Fit 106 a sei. A ni lo ang za Kua ruk atangin fit sawm a ni leh ta. Kua ruk atangin fit sawm belh chu 600. 600 a dik ang 600. Fit fit 60 zel a ni ta a ni. Pawisa nih kan teh thlak khanin fit 17 a ni tawh. Tichuan tuna mi kan teh thlak hi a vawi riatna vel a ni ta a ni. Fit sawmah. Chuanin a vawi riatna vel a ni ta. A vain 28 bawr vel a ni tih na chu hemi hemi bang nen kan teh bang nen kha maw vain fit 28 bawr vel a sei a fit zawng chuan a ni chu a meter zawng chuan a tlem hret anga fit zawng hi a tawi deuh hret avangin lai kha a awm ve chu a ni. Aw fit za leh engzat maw? 18. Aw le heti lai lei tla hniam a sei zawnga hi fit 18 bawr vel a sei a ni a tlak hniam a tla hniam lai hrim hrim a hi tichuanin fit ruk bawr vel a thukin a tla hniam a tichuanin kan la hriat lo chu hemi kawngpui atanga ka pu kawngpui atanga hemi a hmawr Khu engzat a zau nge tih kan hre leh lo ta ni. Kan han teh leh dawn mi khalaia kha. Teh rih la ti rawh. Aw. Chu chu tichuan a kim tawh viau ang. Helai bawr vel hi. Helai hi chu. A nia. A duh leh a minna chin atang hian ti mai la ka pu. A a kawngpui pangai kha chu ni chinah kan teh tawh kha maw. Khawi kan lo vuan dawn nge? E aw tikhan khut atang khanin aw hetah Atang khan a awm a. Aw. Hei fit sawm a nia. Aw fit sawm a nia. Thlah rawh le. Heng vel hi kawngpui pangngai ang kha a ni ta a ni. Hei chu tlak dar leh vangin a ti zau a. E e e awle ni rawh se lawm awm e. Umm a kal duh suh ka pawi tla palh ang a hlauhawm em hei. Fit sarih ang velin a ti zau a nih hi. Umm le lo chho tawh mai rawh le tikhanin Helai kan han tih chhuah chu khati kha lo ni sela ral khat atangin kan la leh dawn a ni a rem chuanin saw lampang atang sawn rawn lal ve leh ila chuan duh leh An hnuai a mawng atang te khuan chho lak ila tha lo maw? CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam tein kan ti sak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u. Le, helai lungrem chim hniam thla kha a mawng phah a foundation kan tih a inngahna bul thut kha kan luhchilh dawn hei chu lungfun kha ni mai a. Fun chhawng khat, chhawng hnih, chhawng thum, chhawng li, chhawng nga angin a kal a, helai lungfun foundation a hi maw an luh chho dawn a ni hei helai hi a mawng chu a ni a chuanin hei in hmu em hei hi lungfunin a foundation hi kalpui a nih hmel hei thlir chho lawk ang aw. Umm hei hi a nia hei hetiang hi a nia lui eh lui chite lui hnar kha a nia helai hi tihianin hemi lungfun ringawt hi chu a nghet zo lo deuh te pawh a ni thei angem tih te a ni a tichuanin hei hemi lungfun kan tih taka hi hei. Thir zaiin an han tuam a maw chuan lung an fun ta hei lung fun a ni lung fun a lo ni ta chuanin hei ahh foundation kan tih takah hi ti hian luiin a ei kaw ta a ni a ei kua a a ei hek zel a hemi chite lui kan tih hian maw. Tiang sawn a ei kua a, a ei hek zel a hei inhmuam tihianin a chim lo thei lo a ni hei ah eng emawni chu hei chhun chu a awm niin a lang a hei hei hi inhmuam mahse hei pawh hi duhthu a sa lutuk lo dawn niin a lang hei tiang hian tui luangin a ei pawp a ei pawp a ei a ei khuar a ni. Hei helai hi maw tihian tui luangin. A ei khuar avangin helai hi ruahmanna tha zawk nena siam chu a ngai hle dawn a ni tih kha ni se hei hi a chung lam chu khi khi lai khi a nia helai hi lungfun chhawng hnih chhawng li chhawng a a nia chuan kan en chho zel ang hei helai pawh hi hei tiang hi a nia lung lianpui a lo chhuk thla a. Chuanin hei helai lungfun te pawh hi hei tiang hian a ni a saw a ei khuar nasa lutuk a ni helai chite lui ah tui luang hian maw ei khuar nasa tak a ni ei khuar thuk lutuk a ni umm chutiang chu a ni a hei a ei khuar thuk zia chu eee hei a thuk lutuk hemi lungfuna hi hei cubit lung an fun hei thir zaiin thir zai hmangin an fun ta chuan hemi chite lui chite lui tui. hianin a ei a ei khuar ve bawk a ni tisawn maw in hmu thei em a ei khuar ho hi hei tiang hian nia hnuai hi in hmu thiam em nakinah an siam leh hunah pawh siam dan tur te ruahmanna tha zawk an thiam theih nan a ei khuar hi Hei pawh hi a pil thei a ni tiang chu a ni a umm chuanin khi khi an lo tia khi tikhian a ni chho ta a ni helai helai bawr vel phei chu hei a ei khuar nasa lutuk a ni hei helai hi a chhuat pangai. A nia chuanin hei tiang hian saw a ei thuk zia chu in hmu em hei hemi lui tui hian eh helai lui tui hian a ei khuar thuk a ei khuar chhe vek a ni in hmu thiam hlawm em hei helai pawh hi a nih hi hei ei khuar thuk khawp mai helai pawh hi. Tiang hi a nia in hmu hlawm em hei tiang hi a nia a hei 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 tiang hian a nia a kal phung deuh a chu maw saw hemi chite lui hnar ina ah a ei khuar a ei hek te a nia hemi mawng hi hetiang a ei hek thei chuan khi mi a chung lampang khi nge ngaihna a awm lo a ni. Tih kha kan sawi thiam dan ve mai mai ni se khi lai thleng khian hetiang hian lungfun hlir in an rem a a hei hi lai khuar sela cubit lungrem pangaiin tha takin rem chhin ta sela enge a tlo phah deuh ang aw tih te ngaihtuahna chuan a awm ta a ni khi lampang khi chite lui hnar tak. tak lampang kha a ni e umm tiang hian nia helai hianin lungfun hi chhawr dawh nga ah chhawng nga step nga angin rem a awm a ni hemi a foundation kan tih chhuat hrul atanga teh chuan maw chutiang chu a ni e chuanin kan han duh tawk phawt anga. Hei helai te hi a chhuat hi a ei bal chhe vek a ni. Chuvang chuan an ti leh dawn nih pawhin tui hawk luang mai mai in a tihchhiat thei tawh loh tura siam kha a ngai a ni tih kha kan sawi thar dawn a hei. A ei khuar thuk zia hi helai te pawh hi maw ei khuar thuk lutuk ringawt hei kan pil tep. Tiang hian ei khuar thuk nasa hle a ni. Tui hawk ina a tihchhiat theih mai mai lo tura eh rem a ngai tihna a nih ber tak mai chu siam leh dawnah chuan maw chutiang chu a nia tha takin siam a ngai tawh mai ang chuan khi lampang khi a ni ve leh ta khi viewer viewer kha an lo awm nghal der a ni helai. Thla kan lak chhung ringawt pawn a tha dawn e khi viewer vek an ni khing khi viewer te vek an ni khi khi khing ho pawh khi maw chuan kan han chho ang aw tunah. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biak pawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. A full in kua kua che che nia. Tuna a min a min na chin kawng hman theih hi fit kua a nia. A vaia a full chuanin fit 18 bawr vel a zau tura chu ni ta ni. Khu lai khu a zim lai ber ni ta ni. Zim lai ber en leh aw. A zim lai Helai phei hi chu hei. Ta hei helai hi. Helai hi zim lai ber mai lo maw le. Helai hi aw. Helai te hi kawt leh aw. Pu Vana hian. Fit engzah nge khalai kha. A zim lai ber kha. Fit sarih leh a chanve. Fit sarih leh chanve. A zim lai ber hi fit sarih leh chanve ni ta ni. Fit sarih leh chanve ni chuan. Chuan hei chutah pawh hei. Hi leng chho tawk tina. Aw a la khi zui a. Ruah sur leh vaih phei se chu pick up pawh leng tawh dawn lo. Ruah ina an nan deuh hlek a, an fur ina an thuai deuh phei chuan helai hi han tla hniam leh mai thei tur dinhmunah hian a ding a. Hei hi engtia ngaih ven dan chi nge tih te pawh hi kan ngaihtuah.